khaile amma sa in kan channel min lo clear sak thin tu te chi bai le vek ule TIANHRANG thlan bung som nga le pariat na ziak tu Machhuana Hrahsel zathanga chuan amaron pan hnai mek tu chalwunga hnena chuan kiangro kaka phre hau lo che ania ti le asilai chu a han le kang sang le zuala chalwunga chuan min kap ngamani anu min kap la ti nia tin zathanga chu apan hnai zel mai si mi puilam chuan dingro anron ti tuara zathanga chuan ka soinon do to lovania iron pen le phot chuan ka kap tong che a han ti le tuara asilai mor chuan chalwunga chu a hol lo chau to mai chalwunga chuan idu le min kap la ti nia ti pain zathanga silai mor chu chel thutin a han phi thut mai zong zathanga point chu tiang em chu tu pasal thama in an ti ngam alo ring o zong lo mai asilai chu a tha chiang in amalam chalwunga ke zona chuan abok khup thor maya chalwunga chuan mai chuan ti pain zathanga maya tak mai chuan alo chir zui sok mai zong zathanga nara tang chuan thi senaron chuang hal zoi mai lal than hnuna lal zai dam le rorel thiam tuma ti big nei lo atong ka vin po ami ten an la hian ngai hau lo chuan ring le vin zet thin rim o khur dar mai hian zathanga chu aron ko tuara engwanga he tiang thil ron ti nge in ni a han ti chuan zathanga chu alangoi ran mai chalwunga chuan zathanga silai chu midang han pe in zathanga tual chala labok ran chu a ruma a han phi tho lopa lalmua lampan chuan a hnu phei tamai le hetiang tak hian chalwunga po hi ala che nun ro ngai lo chidanga wangin rei tak an tal buaya anu le apa baka an chi puina satak an chan laya hetia mi om tha hle lai mani chi pui te ngei an han run ngot mai han mu khan a thinarim ngangania zathanga chu adim lo khermai lalmual an han thlen chuan zathanga mai atak mai chuan a han beng le thora thoro ten ompa silai nen chawem ni huaisen a han tia chu ti lai chuan lal chong tin khuma chuan atoke nangni in ron lan te hlola lalpa hian rorel ro se a han ti chuan lal than hnuna chuan deng chunga le zathanga chu han mel tonin soivat ro ka do theina in atin lo te chuan re omin ti khopang a han tia chu ti lai chuan lal nu po chuan soiro ka u pasal tha le tlangwal te in nia nga tinge ke ni khuwa buaina in ron siam mai a han ti vin ve thaka chuta deng chunga chuan lalpa engdang ani love kan lalpa thu mu ati mai kan ni e achan le awang engma kan khelo ama zot mai ro ke ni chuan kan lalpa thu kan zom mai ani e a han tia engkim hrevek ma se khelo omin aom lo thei lovani mi puite makti chu an lo chek tlak maya ni e amak ve reng bokani an lal nu le si sep lalpa hi u naw an nia in chang bung chi an ni baka an in nga in an u naw dang te aya in kom ngei zual an la ni cheu mai ne tuna hetia si sep lalpa in a farnu te khuwa arun ngot mai hi amak ti lo rual ani lo fani lal than hnuna atong le don lai tak chuan zathanga chuan a phong vuan tu in ni lai chuan in huai viau mai mo min that ro ani lo chuan keima hian ka thatang cheu nge ni in mal beya min chawin omem aron tilang lang maya zathanga mi zia hello chu hrang lam wal te chau hi an nia heng lai vela mi te hi chuan zathanga kol zia le in suala thiam zia an hai hau silo
pasal tha zamoe te hian ani nataka chuan in malbe rala song zathanga hi han chongam tur an ni lova salak konga po an phak hek lo heti lai hian mani kho chan tur le akoto pa song in cholo tak takero a ombik lofani lal than nu na chuan nang engma ti theilo khama chon kher che atul na ka helo kan du hun huna inun la thei kan ni hi a han tia zathanga chuan tunge kut min thla kha kha pa kha ka ma adinga mem aron ti suile khera rang vunga le chal vunga ding dun ran mai chunga chuan mi puite mi chu a fu thup maya an in an mai pi alama an ming than ziangot po en du ngoi na tham atling ve rengani chutia chalvunga kher aron lamta ka chuan chalvunga chuan a u chu a han be sapa zathanga lama chuan ron pen hnai sui ngalin pasal tha nun na hi a hlua sin mole ente i thian nun chan ta te po hi an chung te in ngana an ni nge yang le hetianga tham ral mai song i du tak meu mo in khua ka in thil ti chan kan hrengei dona nang le zelin nuni chan chuan a tha done moni le a hantia zathanga chuan chu min beiron don ti na imni chu tianga ni anu nun ka chan mai aniang chu nanga zil tur ka ni love beiron lovin min ma chon ngamani chuan zathanga si se pasal tha katluk tunge ringang ti in achila han chak thota chalvunga chuan a u chu han mel asavin do vela chu a han mel le chuta mi puilam chu han enin ole tuna chuan a lo thei talove si se pasal tha deng chunga po in mit nge in I mu tiro chu tiang tak maya min chauta chuan adu mu tir mai chu a thazo ko me han ti in a chema lo a to chu a han phor chuak thale a chu ti lai chuan lal than nu na chuan ngoi lok teu zathanga du than na ani tin ria mi dang kha in him pha don reng lo fania a han tia zathanga chuan kan himang chu ading changzok him lo thu om su han tin chalvunga lampan chuan aron pen chuak sui ngala kalpa chuan a chem chu a han vilik zau zawa zathanga chet muan dan chu a hrethiam ngal maya avau pung bak engma ani don lo ti ria in muang chang chuan a han tol nai sui ve ngala chu ta le zathanga chu rang takaron dok chuak zokin a chem chu aron vai fuwa mai chalvunga po chu lo Hrahsel zavin chumi pa chuan zathanga nak thler hok khop chuan a lo vai si mai le zathanga chu avau punga na te reng nen chet ala rei lo khera mai chuta chalvunga chuan zathanga tlutur pumdom pai nok chu zuang kang chungin a han chip thak bur mai ale zathanga lu chu a phel tlang lo chawani an pasal tha ber a han tluk ta ka chuan aladam om chun si se walte po in han huai sen na tur an nei tolo an pasal tha deng chung ani se lom thu aw cho pui tu ani si chu lo renga deng chunga hi pasal tha thom na em lo nun ngil tak ma se fing te lua lo a aya enge mo hresok ni alang te thu zo mai thin thu nu don te lua lo le mi poi soi ngai lem lo ani ve renga tuna po an thurwal pui khwa hetia han run mai hi adu lem lo hle a ma se an lalpa le pasal tha zathanga te khan anti tlata wanga zom ve mai kha ani rengani chuta lal than nu na chulal muala chuan ron chuk thla in deng chunga ma zona tak mai chuan a han dinga deng chunga ni se an hnung khir tlat mai ne lalpa chuan I soi don nge I thian pa angin inun kala don a han ti chang faka deng chunga chuan lalpa engma soi tur ka helo kan lalpa thu zo mai kan ni kan khoka in tum chuan lalpa ka atangin engkim in hremayang ati lai chuan chong tin khu ma choron na in
lal than nu na chuan rang lam lal pa ani hi a pasal tha te theina san zia kha I mu mo a han tia deng chunga chuan rang lam khua te chu poi kuta atlu vek to an tia ni lom ni a lo ti thuaya chong tin khu ma chuan eng tin nge I riat I chi pui te khua an runa ngai sakan ni ti I riat te chuan an mani pui turin I liam ve lo vani mo eng ang pasal tha nge mo ini le a han ti chuan deng chunga chuan kan lal pa in rem ti miaw lo valo ani le rang lam khua in ni chuan lal fa pa an soi fo le a thian pa rang vunga an ladame mo chu mai chana mu ka chak je hi o ati tadai mai lal than nu na chuan hei hi lal fa pa I riat chu ani hi chong tin khuma hei hi rang vunga ni in abulami hi anaw chal vunga ani e a han ti chun zom set chu deng chuna chu ameng bial kol maya chal vunga mo ngoi teu vapual pasal tha an ti ani lom ni nge ka riat chal vunga khami rang zok ni a han tia lal than nu na chuan ole du to kang chu lam zong kan soi ngai lo ati zui mak maya chu ta lal pa bok chuan ka chung pui nu trapa te khua in nia ma se kan khua min ron runa hetiang kan ni tamiau mai sia za ngai te lua tulin ka re ran lo nun chan la kan nei ve boke in khua kan kayanga eng kim kan chen ma chuan hrenin niang engma in hello tak takani chuan in zalen bokang ruai rang ro walupa kan tlang wal nun chan ta te kha za takin kan thla liamang khwal thanei lai in awa han zialo em tin lal in lama chuan an kai san ta khotwal po chukar lova chingfel thuain si sep walte po mun khata khung khomin uluk takin an veng sui ngala buaina re to in tu thuan bar hun pel na rei fu to ma sela tu thuan bar cha kero an ommeu lovani ange an nun chu angui hlom viau mai lal ina po an ti tia vulwa lo chalvunga chuan eng po ni se si sep khua hi kai lo ka du riau mai lalpa nangin remiti chuan a han tia chong tin khu ma chuan e khai kai tu ke a I du som hruaila in liam don nia pasal tha zamoya te liam an tum boka ke ni zong kan kir le mai lo chuan kholam angai tu ome a han tia lal than nu na chuan ole hei hi ka thu to pani ni dang chu ka soi theilo kan thian hrang lam mi ten an thei tok bu an phur theya lom man silai fung ni lak sak ka tumpo kan khwale kan mi te min chan hi ma wangin chu ai lom na hlu aom don chuang em ni engma kala hau lawang ati zui ta mi amai chu tianga lalpa berin ati ta ka chuan lom man lame mo chu soya rem zui ta lova atu ka liam mai chu an ril ru zui ta rang vunga chuan liam ve zel tum ma sela lal chong tin khu ma chuan khaya chutia sial chaw laman ron lan boxi chuan iliam vele zel zong afu love ati awangin do vela le chalwunga ho na hnuaya mi som an liam don ta ani lal than hnun ala chuan engma alak sak du lo mai ni lovin nang ni khotual nen hian thian kan ni reng tong ran po kan la pui chuang cheu tuna han pui chuang don cheu ila eilama in boila ya ni sia a fel lo zo kange ala ti zui zoma hetiang takalal fel antong hi anwa han van nei te lule lal chong tin khu ma po chuan eng po ni se ke ni lam chuan eng ti kong ma in tran pui let ve na tur cheu kan nei si lova kan thei hun te ala om ve ani ngai chuan kan tlan che hau lovang a han ti ve boka atu zing kho warwal chuan rang lam lal le akoi te poin bu tam tham tak phurin an kholam chu an pan ta sang sanga an liam fel chawa lal ina chuan
lalpa le pasal tha te chu thu khomin lal than nu na chuan kan mi man te khan an lalpa an pu fai vek ani bera mai sia ke ka ring lem hau lova kan u nau pa ani a chuti te ngota kan in kara tual thu chia po om lova min ron run du na ngot tur hi ka han ngai tu viau poin om thein ka hrelovani a han tia lal nu lian ve li ero chuan thil kal to te chu ngai tuin lal than nu na ne na an in ngai na tran lai tang to a u nau pa tong kam chetin reng te kha ala hai haulo ma se an han in neya kha tiang lam reng kha soi zui lovin engma buaina asiam le ta si lo kha mak po ati hial zo kha ania chuta lal nu chuan ni e ka nu tra pa hi mi ze dang lam takania an khua chu vakai phot mai ula thukal lam le hong lam in riat ma lo chuan kut tho lowang cheu atuar turin an tuar hi athat viau lain atuar lo turin an tuarero apoi thin te ania a hantia mi somli an liam dona si se valtero an kholama po alo bera mi somni thabak an om to kherin arin om lofani tu thuan an bar khama lal muala mi hrang liam tur te chu an ding thera fur to lal pa chuan mei chia le nau pang laka za ngai tur te u chuak taka chet la lo tur te hlei hluak taka nung lo tur le mei chela ka kut hlei lo tur te chuan a changun kheramai rang lam pasal tha te za ngai tur chuan a cha mol mai poka wal upa siam hlei chuan lalpa i thuron ang chuan om kan tum nge yang ti in an liam ta sanga heti lai hian si sep khotua la bo ruak dang lam thleng mek chu lal in chau ni lo mi pui poin an hretan meka lalpa la in mi pui riat adu lo te nen ma se a pasal tha te chu an ron le thar ta sia khoya nge an kalti chu lal ina chuan zo na a om ta reng mai nutar te le pachak lo to tak ten an in ngana om ve chun an fa te an chin riat hau lova zanli zet an han om ta lo chu lalpa chuan a hria emo hrelo vemo lal hne na chuan an mang an na te chu an thlen lo thei ta si lo lal dar thakala in khaya ka wa hebig lo vemo ka hiat lovin an lo liam diak mai sia lal me u hiat lova liam chu ke ngei po hi ka thinarim kherasin chu an lo la hong si lovamo awahan buai thak vemo pasal tha ka nei chun pahni te kai hruain chu ti zo sai an liam chuan karo rel hi afel hel ta zok emoni don le alo ti fel then mai sia chu tianga an lalpa berin engma helo om taka alo chan tak sia chuan soilo chu du te ma sela an soilo thei chuang si lo na in an han soila in vudla ka voi an soi ang main om zia reng anei chuang si lo mual kil te zinga chuan lal thuru khretu mi pahni chau an oma lalpa in arin ngam te an ni miawa wangin lal thuru zep thei lo watlang zarla an ti lo top tur ani loisi ma se he tiang reng an ni chuan an zep reng thei bi kangem mual kil pahni te po chu an mang ang dun to kherramai lalpa ho chuan an han soi hova lalpa la chuan ti ngai na om hek lo kan lo thup lak lo to si a kan thup zel mai si lo chuan mi pui thin rim kan ngam lo mai o masin kan pasal tha te po an ron lang ve nai to me midang han tir do ni la tunang kan bo ruwa ka song tu te nge liam duang tin lal meu po athil ti swala awok donin alang ta riau mai mi pui lam la in an lalpa le mual kil te chu an no reng to mai ne enga nge kan fa te heti chen chin hriat lovin an oma engma reng in ti lo ni tin thukhat vua in la om chia lo ma sela thukhat an votlang ani ngat zongin lalpa tan po malak a har talang le heng zonga abul tum tu le akai kuang ber mai lal nu ni se
aril ru sual luata a thinarim em maya lal dang te po he tiang in mi puin an zar ngai lo an nin om zo sai mai ka in sum theilo don alom a ti fo maya zing wa triana tanga tlai thim thlenga enge chanchin ni ta ti zona don reng mai zong nin om po atling renga ma se chu tianga ti ngai chuan mi puan siama ni ti lam reng ero angai tu a haulo he tiang mi te hian keima wanga ni ti lam ai chuan huat tur an zong le thlau du thina lalnu ni tin ma lian veli hian apasal chung te hi angai theilo ema lalnu ani tir kha chuan engma atilang lem lo ma se arei tuala aril ru chetak po chu a phor ta fo maya tuna po a huat ruk em thingak lalnu lal doki apasal dar thaka farnu chiat na tur hi thiam takin adapani beramai heile chen khua nei in mi puite nei ma sela silai kher hi zong a har sa ve boka an pasal tha pani te hian eng tin emo an nei ani maya chu baka lalpa hian pakhata kol ve ti lo silai dang nei heklo ait om ve bok la taka fungli ngot an nei bel chuan khodang laka po an hlom don ti hai bi heklo chumi be chan chuan lian veli ziap zop hian lal doki chiat na tur alo dap reng maya lal dar thaka mi chapo ve tak mai hian a chung pui nu ruam man na makle ten om tak lai ril hi heve heklo a zom duak ani beramai chonu thang hera han ni a walu palian tlira chuan lal in ron kain lal nu chuan walu pala ni reng che chuan in lama i om ve te mialelo alo ti thuaya walu pa chuan voin lam zong tua thing kala ekatia hei ka du khom ma ta de unen ka online ti in karon lang mai ni alo ti ve thuaya mual kil tu ma an om lem lo boka lal nu chuan i mong lo hung to kha an chuak le chi ani kha kaning hlom te ania a han ti muara chutia wal upa abiak mol lai chuan veng mong mei thai pakhat choron lang hlolin lalpa ome mo chu a han ti a lian veli chuan omlo enge ni ka fa pa iron ti vele donem ni liam rang ro i fa pa om na chin kan helo mani fa te chan chin po helo hian midang hriat eng tin nge in rin zok ni lal kan ni awang hian eng kim kan hriat vek ring ma ta cheu ati ta hep mai mei thai han en mai po ngai sak lo ti hriat tak berve tak maya ni na in lal nu chu a en kal maya chuta lal nu nang ni chuan in mi te zong hi in nga na in neya ke chuan ka fa pa chau kha sin ka nei kha le chen palova en kol ani i hai love aom lo chuan eng tin nge kaumang lal te chuan min zon sakang chu a han ti a lian veli la chuan liam rang mai te irim la chu a chenek le ngala kan khabik lo chu tiang hlir mai nin om zo zai lutuk ati lai chuan lal dar thaka zurui chu ron pen churin ni anin om mang take thu dang po kan soi theilo ron soi to reng su a ron ti ve tuar maya chu mei thai tan chuan han soi le tura wang kher mai an lal pa te nu pa berin beidon to na kalaya a beidon na bel cha le zual tura an lo chang set chu ril hai takin ale hoya in wahan mak mai em tin mi tuit la soi in aliam ta na mai walu pa lian tlira po chuan alai nat ve fu mai chutia ra le mo wang ni si lova si sep khua te an boi ruk em lai chuan mual kil pahni tela ril ru hre om ti reng in hunan lo mang ve mek boka an thuruk chu puan mai tur em ni don o an ti rum to hialani ma se an mani nun le an chung te thlenga tor thei ani awangin an puangam mai bok si lo an khongai thlak let ling zok hle ani
mual kil pakhat zok phei chu atong mo in a hmel adur em maya achung te chuan a om dan an han mu in natna anei emo an ti hial zoka ani la in nei love ka tha kadang lam via vem ni ati ve mai boka achung te chuan o dang lame enga na i nei chuan soi mai tura lom nge ni ril runom lo na te hi i nei zokem ni an han tia ma se engma asoi du si lo chumini unau mel hai hun om vela chuan kholulama chuan khwalan ron lang ta thak mai le alo mu ma sa te chuan thinghak pasal tha zamoya te ni reng chuan poipanga omem ni heila in ron tamphian mai si an lo tia pasal tha zamoya chuan buaina kan ne ni in lalpa kan mudu ti in lal in lam chu an panding para pasal tha zamoya le chalwunga te chuan mi somni hruain khuan kaya heti lai hian do vela le midang somni vel bok chuan khodaya omhun an lo khuar thungani lal muala chuan dingin pasal tha zamoya chuan si sep lal in kai kan du areme mo chu a han tilang langa lal in chunga om lal pa le lal nu chuan pasal tha zamoya o zong an lo hai hau lo mai in mel zau zawin lal pa chuan a chempui chu a han ban thuaya asilai po chu man mai thei turin ada fel sui ngala lal nu chuan lo kai to thinghak pasal tha te in ningat mai in local chu a thalave hei buaina kan tok me kani tin alo loma pasal tha zamoya chuan lalnu om dan chu maka tingiang mai mi panga chu lal ina chuan kai sui ngalin midang zongero lal muala chuan an lo om thunga khwalwal an ron lana wangin mual kil te po chu man mo takin lal in lama chuan an ron tlan hloka lal in an ron kai chuan khwal pasal tha te po chuan thun mun an lo rem fel chia chuta lalpa chuan pasal tha zamoya chu han enin hei iron kalpui hi tunge ni kawa rengai lo em in thoma reng in tam khat ome englam thu ange in ron lan reng ka farnu lian doki chu adama lo mo in lalpa tha em a han tia zamoya chuan ani mo ani hi pasal tha chalwunga ani hi a han ti chuan mual kil te chu an meng pong zor mai chalwunga poi pasal tha ro pui khosia kalu tan tu an ti ngal sap mai hloma khosia ka mai ni lo than ron le zahau pasal tha ming lian de lu chu chalwunga hian a khai de veka wangin a minga lo thang na sakher mai lo ni chuta zamoya vek chuan han soi chun zom lein lalpa buaina in to kani chuan kan in angani om chu keini buaina pheizong amak dang lam hle mai khoi ange in pasal thate mi palam in phai riawa ka hiat chuni a han ti zom zata lalpa chuan ni chu tak chu alom kan buaina kan pasal thate pahni le tlangwal tamzok te an lo liambo diak maya khoi lam nge an pana enge an ti don la kan hek lo an liam na lam la hanrin zon tur tak ngial po kan helo fani chu nang ni lam la in lo buai le zel chuan min pui thei tur berin buaina in han tok chu awa buai thak le zel em ti chuan ani hi hranglam pasal tha chalwunga ani ti namo han tin atong suala ni ti in hresui le ngal thuain kan mu che chu kan lom hle mai ka khwa zong alien ve te lua lovania a han ti sui ngal sata lalnu in tonga tumlai tak chuan chalwunga chuan chu lalpa min lo heto elo hranglam khwa ka ni thlengin i lo hria ani ti na ani mo a lo ti ngal thuaya lalnu chuan lalpa chu lo tong khalin pasal tha ming lian te zong tlang tina kan hria lom a lo ti ve ngal vara ma se chalwunga chuan
ani mo amai ro chu rang lam khua ka ni ngai lova rang lam khua ka ni ve don chau zo ka ni vapual khua ka ni ma zo ka rang lam leilung ka kai ve don chau zo ka sin chu ti chung chuan rang lam chu ka khua in ti mai thei chu amak hle mai ka ti in pasal tha te om na hi hria in zep nge in hrelo tak tak a han ti chuan laldar thaka chuan wai lalpa berin ka hrelo ka ti to chuan abak om don em ni tin pasal tha za moe chu a han ena lal me uza lo zong in ron hruai ka ring hau lo wasin buaina lian zok aom lo nan liampui rang mai teu a han ti ngal tong maya pasal tha za moe chuan lalpa za ngai la mole areng thua I pasal tha deng chunga le zathanga te le min kan khuaron ka in nun chan po an om nuala in tlangwal te la kan kuta an om vek to engkim kan lalpa in a hrevek an ti laya nangin engma ka hrelo itile si chu lalpa le a pasal tha te thu chu ui benga hlin tur om lo ang chau awani si em a han ti chara chu ti lai chuan mual kil te chu an lo meng phadui to hloma pon lama ni se mi pui mang ang ten lalpa chu a hu hovanor tumin an ron lang ve meka an lalpa in an tlangwal te chin chang hrelova an om rei to nen a zon tir har lutuk chu lalpa ber chu an ring hlel zo to an ri luai mai ani chu ta laldar thaka chuan engtin mo ka far nu khua ka ru nang mo a omin ang lo mange han ngai tua mai po in thil ni thei omani reng em ni a han ti chuan chalwunga chuan chu reng chu alom ni thei lo anga kan ngai hi alo ni le si thina ni tura ngai la alo ni lo fo ngai e rang lam pasal tha tia min ko le min hria chu nang che hi ilani makiti ve fu lo mo lalpa thu dik hi atlo ngai e soi mai ro I far nu ril ru I hiam na hle bokani a han ti chuan laldar thaka chu a in tong ok mai dona hria in anu pui lal nu lian veli chuan chuaro si sep lal in hi nang ni du soina mun tur ani hleinem alo ti tan maya ma se chalwunga te chu a chet po an che eilo ole bung som nga le pariat na chu ti khan alo top le ta a bung som nga le Machhuana min lo ngai thak sak le theu don nia